cái chân là cái lỗ lồng lệ châu à tuần trước mà hiện Facebook page cái lũ chỉ lệ lọc đồ na thì chuan cái rất lang châu à Facebook page à hiện news chỉ sang chia tụ rồi mà group chỉ sang chia tụ rồi chứ ta chuan zalen lệ beng vào na po hi cái hiện là anh mấy thầy cái hiện là ver anh đun mấy thầy nè chứ thì luôn chuan group sang group đăng te po news post na ông bốc anh thì chuan news group kan ti mai ba ka hianin ngai tu na ti zau tu ta na thuan an posi tam tak news ni lem lo hi ông bốc ani khami kha karon soi ma sa ni ta sela ti chuan Facebook page ka lu chila news ka chiar rualin tuna reaction ka nei tur hi ka fuwa ka ngai tuin puhiata changte thu soi hi heta puhiata changte thu soi enge ni ngai dan ni vele ti aron je hi ka oi lo lu tu ka mo ka oi lo khop maya ai atnunga hianin hemi post tu hi ala in da tha a in enge a in hlia le nga la a zia lo khop mai heti hi chu mo ma sela puhiata changte ina puhiata changte thu soi enge ni ingai dan ni vele ti pa ngai tak hi kan en puhiata thu soi kan riak le ang hemi kan riak zo nu hian puhiata changte thu soi tak kan riak chho le ang anua hian in bar ma pui nu heti anga mizo mi pa in nu pui ni si lova du a hroi kol hi chu in ti thei pui chi ni lo za pui zok ru pastor fanu ani zui ani lom ni pastor fanu ani zui ni lom ni aron ti ni adik vereng mai ama posai chuan tisakale Margaret anin zui ti kan hratlang thawa chuan abi pa hianin du na hian hroi kwal theilom tiang zonga ral khatatang chun engmak seingam lo anin zui na sa vieng polo ni theya achan chu midangina an lo soi chhuat to chuan an soi chhuat to na hi chunin thil hi chu om lo hi om vak lem lawa khami kha kan thria ta ngai ni amero chu engang pon an lo in zui lo mo khami kha chu thu han ni ro se chu ti lo chuan heti la hian puhiata changte thu soi anga aron pose hi thil ding lo takani puhiata zom tat khatinga chen mo kan engineer advocate kan miril le thu thiam kan miril le dan thiam thu thiam ni bok khati khani wangin heti ang chia a pos ang zonga hanin ti che dang chi kha chu puhiata soyanga han ti kha chu thil ti chi ani viau lo ni a thalo khop mai hami hi mo khami kha kan du to kanga ti chuan puhiata thu soi kan riak chawang achung atang hian heta po hianin puhiata changte thu soi hi enge dan ni vele tin aron posa enge ni puhiata hianin heta hianin aron posa engtin nga ron soi ti kha kan an chaw vele ang heta changte mizo christian takin achang kan the sin puhiata chongka bichu athave ngot mai mizo christian takin achang kan thei khop mai hi mo ke chu hemi ta pani hi an in la american big kalo ti mai in la american hi anom ve du khop maya facebook a chon video hi facebook video kan ti lem lo reels kan tia youtube a chon video kan ti maya chu ta chonin a zong chu ka hello ka hiat china chuan tuna isakale margaret hi video nei tam viewa tin reels a ta po kan putam view mai thala ka ta po ka tengan ke te phei chonin anin nei to ni lo mi te kalo ti mai zo ka tin kalo ring dik lo ni chumo chon social media po hianin anin nei ani lo mi ti te po ka teng khanin anom phani anin zuina sabiang te po lo ni thaya eng po ni se atoi ka kar leang nia ningot mai hetia social media an lan dan hisap mai hi chuan pathian tir tak mizo christian nula tangwa lom dan tur ani lo ti ro kan hria ta tha en ton viu chi chu ani lo katibur aron ti ni ani khop mai christian
a Christian na le Christian lo na kha ai nang lo ania in zui chata khatiang kha chu nupa nupa niang ngai hi hetiang an in zui chathianin nupa anga ngai hi an tam lut tu ni hei chu I ka channel ka tlang pang po hian media tanga ka hiat karan sei ni chu an in zui reng na chun nupa an ni to em hi trong kam ron sei chu te po anom thina ni heta hian po hian ron sei te po hi adikati khop mai en ton view chi chu ni lo khop mai a chan chu in nei ma an nupa ni ang takin mo nupa ang main ti teng khatianga han in zui reng kha chu I an mani kan ka sei sel pha kan ni lawa ka sei pha kan ni lawa ka mi mala po ka sei sel pha chu an ni lo rolin social media anin phawlanga a tha zonga sei ain a che zonga sei atam don nge ti kha kan thla tang thawani a noi kan leng tin he barma chiduna hi asum dong chowa dorte ahong an ti ni in ka lo sia abial pa isaka minga sum don hi kal ani lo chuan barmaral tlan dang te ang bokin kan thiam em barmaral tlan te ang bokin asum don ve ngo theilo ania mizoram chunga adik chi ani barmaral tlanin aidin nei lo eng man nei lo ni chumi eng ma an nei lo miao wang chuanin ma ni ram angin a en top theilo abial pa chu bial pa ni ro se mo abial pa ro kal ni chuan abial pa abial pa ran zui ti chu ka tianga aran zui yak top kha chuanin paom thayang chiti ro chuan an nei tu chang anga ron chan don kha chuan id nei ngai pu hre ta so hi dik chi kan mi thiam ani pu hre ta hi mo hetlam panga tlangnel taka ka mizo tu e aron ti ni chuan mizo id kim taka an nei nge ngai chuwang chuan heta po hian pu hre tan aron sei chho phani he barma chi nula hi asum don chowa dorte hongan ti ni ka lo ria abial pa isaka manga sum don hi kal ani lo chuan adik chiani ama ang ngo sum dong chuan a thei lo tok chu a thei na tu chuan id en kim le ngai ani lo chuan barmaral tlan nei nang re chuan atui ka kan leang an vlog video ero ken ngun ve hle ani ngai zong ti hi midangin an hriang ti chu an hlau lutu lo te chiang adik chia ke poka pudan ani ka putam lawa video a hi chuan ka putam lawa hil sa poka putam lawa thala ka hianin atam mai ni hi kan lo hriat ka ring viral so khanin nang ni point lo khave thonga Facebook page a hian an tam ti rau an post na sa ni hei chu kan kha chiang ang chu voinia mizo thalai te ele bar khosak zonga changka berber te po hi tak taka chuan an ngai zon te kan hriat sak an hlawa avatik em hei mi pa ngai chuan kan ti tlang pui an ho sak lera theilam chu thu ran ni ta sela pu hre ran so hi dik chia an ho sak lera theilam chu thu ran ni ro se ma se in ngai zong ani to chun tu te po ina kan an hriat mi hriat sakhi kan du view lo ni mizo Christian takin an in zep trang sin zo kan nga ya ran ti ta hian ran soi di khop mai pu hian ta hian mizo Christian takin ran ti hi ke chuanin mizo Christian takin ran ti ke chuanin mizo Christian na le Christian lo na chu thu ran ni ta sela ti in kan soi tiang a Christian ang zong politika Christian hetila hian mizo Christian takin aron ti ani mizo Christian takin anin zep trang sin zo kan nga ya tin aron ato klara aron ziang baka avatik thine mizo Christian te hi khoya po bil nu bil pa kan nei in zep chat hi kan ni vekang hei chumo tu te po kan ni vekang chu ti rol chuan tu na aping ka soi to don lo kan thlang vek in Poland lu hian tu mo ni chu ti tur khop khanin media poron soi tat mai ni an in ngai zong hi lupang chian ni an lan dan hi lupang chian ni an ngai zong an lan dan hi mi na thalo tin hlau mi hriat lo an hlau ani hi hetiang chu ti in media po aron soi pha tat mai ni an noi ka dan leang eng po ni se tu ta mai in hemi te pani ko sang sia awang hi chuan choi emo
mut emo lo ti tui lo pha anom lo tura ngai u mizo nula dik tak chuan chumi khami chu ingai zong an ti po in teulo mai a tin an beng ar bracketa adir talin thin aron tiani tutapon ngai zong kan lo ne bo ngai zong ril tak nupui nge tur emo pasal nge tur ka kan lo hual ruk te pon ita se mi hiata chun ate lo chu mizo christian tuna puri ta soyang chi mizo christian te kaldan phungani hemi po hi puri ta hian a hri ani ti hriata chuwang chun I hemi ron in soi fian na le ama hianin a khatianga ani lo zong anga uchiat na a wangin hemi thu te po hi aron ziak te po ani mai theini ti chuan atom per na hian mizo takin a changkang theini o aron te ni mizo takin I changkang ni tu mangu hemi puri ta thu po si aron chang le tani chuan aron chan le na rem changa kan hriat vele reaction aron nei kan tum le donia